Vawk vul mite tana thu lawmawm, vawk ina mamawh chaw tha tinreng awmna Unicattle chu Mizoramah lei theiin a awm ve dawn ta. Unicattle vawk chaw te hi vawk tana hriselin natna hri kan kai har a, an hrang duh hle bawk. Chaw tha taka pek te chu kar 12 chhungin kg 20 an ni thei a, kar 28 chhungin kg 90 an ni thei bawk. Dealer for Unicattle, Jeremiah Store, Mualpui Kawn, Salem Veng. D3 Business Enterprise chuan i tan inchhung bungrua range thar chi kim an rawn chhawp chhuak e. Easy monthly installment in product te hi an pe chhuak thei reng e. D3 Business Enterprise, Ramhlun North. FTH in leng thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Vawiin chu FTH in leng thlirtute kan van nei leh dawn khawp mai. Mizo rapper hriat hlawh tak mai kan kawm dawn a. Kum sanghnih kum tir February leh March vel atangin Cable TV kal tlangin AZZ ten Mizo rap min rawn hmelhriat tir tan a. Rap hianin lung a ti leng ang tih ngaihtuahna hi kan nei ngai lo a ni. Mahse hun a inher zel a, rap hianin lung a ti leng thei ang tih pawh kan ngaihtuah ngai loh laiin Mizo rap lung ti leng thei tura min rawn chhawp chhuah saktu chu Lilzava a ni tih ila kan sawi sual tam vakin ka ring lo. Leng leng lung a leng tih hla atangin Changthar rep ngaina lo tute thlengin rep lipuiah Lilzava hianin min hnuk lut ta a ni. Vawiinah kan kawm thei tur hi kan lawm em em a, tichuan U Hruaitea chibai le. Chibai le. Titi dun mawlh mawlh mai ang aw. Hmasa berah i i hming pum hi Lalhruai Tluanga a ni ta, U Hruaite kan ti mai kan ti mai cheng a, chuanin i a nih leh i stage name hi Lilzava tiin i phuah ta, i phuah a ni em tih leh engvanga Lilzava inti nge i ni tih kha hmasa berah min lo sawi sak. Aw, Guwahati-a lehkha ka zir lai kum 2013, 12, 11 khan a let zawngin ka chhiar a ni chu. I khami kum khanin Love in Life i ZO for Zoram tih hi ka ti ve a, chuan chu Zoramah hianin hmangaihna hi khat rawh se tihna rilru pu a siam ka ni. Lilzo a tha hle mai. Rep i tui chhoh dan leh i rep chan dan hi ka hre chak. Rap hi ka tui chho dan chu ka thianpa ka ka roommate hianin Eminem lah hi ngaithla nasa lutuk a maw chu chu a roommate ina ngaihthlak reng na na chu bengah a lo lut a ih rilru ah tui ve na a lo awm a chuta tang chuan ka luhna chu ni deuh mai. Hetiang music lama i rawn luh chhan ber chu Eminem a chu ni deuh ber mai tawh a. Rap music hmanga mipuite lung ti leng thei leh Tunlai a kan rappers te tana kawng lo sial tu, Mizo style rap kan ti dawn mi ti chhuak tu ti ta ila kan sawi sual lo in ka ring a, tin min pawmpui tu hin tam viau pawh ka ring a ni. Khami hun laia hla i rawn tih chhuah dawn khan khatiang ang style Mizo ina kan duh tur ang kha i rawn tih chhuah i tum hrim hrim nge ni a, i tum loh dan deuhin i hla kha i hla te zawk khan duh an rawn hlawh tih kha min sawi sak. Ka lo rap chhuah na chhan leh a thu tianga ka lo zep Ve chhinna chhan chu ka repna lyrics zawng zawng te hi i a nihna bera ka hriat chu keimah ah chuan i a tehkhin thu ang deuh hian ka sawi thin a nia tawi te in i ngaihzawng va nei ta sela a chhungkaw awm khep khup ah te i a hmangaihna biah thu kha a va hlan kim hman dawn lo va thu hmang talin a chham ang zawng tel te khanin i Han ti ta ila, kha te khanin an inhnem theihna tur kawng ni ta a hriatna ka neih avanga i ti chho ka ni. Nangmah hi hmangaihna lamah hian i tlana deuh thin hrim hrim em a mi aw? Aw, na ve te pawh niang aw. Anih leh WhatsApp status leh hei social media social media velah pawh hianin Fiamthu emaw fiamthu lo pawh i hla an rawn hman thin te hi i lo hmu ve thin em? An rawn post thin ang te. Aw hmu ve nasa. Chuanin hei i hla hi mi lung ti leng thei leh rilru na te tana na chhawkna kan ti deuh kher teh ang. Aw tiang hi an lo tawmpui thei lutuk ta che ni. Chutah chuanin entir nan. Status ah pakhatah hian ka hmuah i hla hian rawn hmang ta nih chu. Caption ah U Lilzovan min lo hrethiam ber a nih hi tih ang te kha kan lo hmu thin a, i hmu ve thin em? Chuanin i lo hlimpui thin em tih kha min sawi sak. Aw, a zanah hian i phone a mahni phone a lo la tawk ten awm ve thin a. Tiang vela status leh reels vel an hman hi ka en hma khawp mai a, ka hlimpui a, ka en nawn ka en nawn mai. Natna hrethiam tu ber nih kha a nih leh enge a an reng reng kha kha engtin nge rilru ah i lo englo dan. I ka tiang ang tura ka hla te amahna a feel pui i a lo hlimpui tak zet a nih phei chuanin ka lawm leh zual ang. Aw ale, a nih leh ka natna i chhawk duati leh ka sawm che Tih hla kha ka zawt duh che a, awmzia te a nei em aw hemi hlai rawn chhuah dan vel te kha hriat a chak awm. Duati tih hi a awm a, a thui deuh hlek a Duati tih taka kha ngaihzawng kan lo nei ve na thil a nia, ngaihzawng. Aa sawi hreh awih lo aw. Ngaihzawng kan lo nei. Tu tan nge? I ve na nia khutah Arunachal nu daih nia, hmun danga hmun danga kan awm lai a nia. A rei tawh hei kum sawm a liam tawh. Khami a story chu sawi vek dawn ila chuan a thui deuh mah mah lutuk avang khan hla ah ka khum khawm ta mai ni kha. Tichuan a indawt dan te te khan i rawn la ti zui a tiraw. I thluak hi chu a tha khawp mai ka ti keimah hian maw. A indawt dan te te i rawn siam thei te ka hla pathum ngat a rawn chhuak thei nia hmeichhe pakhat vang khan. Awle, anih leh ka hriat leh ka hriat chak leh deuh chu hei concert neiin hmun hrang hrangah te pawh in Kal kual nasa a, khatiang hmunah khan i chet fuh lohna a hun laia nuihzathlak miah si lo tun hnua hlimawm deuh si ang te kha min han sawisak ve leh la. Ka nei ve nual a mahse chutianga han pawi tham leh mi natna tur ang chu ni chuang lova keimah natna tur pawh ni chuang lo mahsela ka hlimpui ve thin hi awm ve a i MHEP Day kan hmang te a, Lilzo nutling deuhin an lam thiam vak loh, Lilzo ninja tih anga in ko chhuak hmun ang chi te chuan i Felifana hi ngaihawm riau mai a, Saiha a Young Fella te nen kan kal khan backstage a i artist ho lo buaipui tu khan i Lilzo in ready rawh le tih khan min nem chhuak deuh ti ti tawh a, mic ka hum hman tep tih ah khan Felifana khan ko ta daih sia, luhiat chungin lehlam Hawi khan ka let leh ta tih te maw? Chuan kan thlen in pa i zo ar tui thu te kha ka sawi ve a, chuan a hnuah a tui deuh ni ei dawn nia hunah a ti kha ka lo hre sual deuh nge ni, kawngka bula zo ar lo awm kha min present tur angai khan ka pawm ve ringawt a chuan kha kha thenawm pa ta zawk kha lo leng kha a ni. Nia nakinah tui deuhin tih ringawt pah khan bak sawi chhunzawm tur kha ka hre lo i ka zak ve lutuk khan ka dah leh ta zo ar chu maw ka thiang te kha chuan stage ah chhinga vengah sawn mipui an lo phur tawh sia ai nasa leh zuala phur tura han Ban phar a han tih vel ka tum kha monitor chunga ka ding kha zangthar thuai hian ka invawr a. Phur tawh lutuk. Aw an la hre vek ang a. An nui vur vur ang chu lo en te pawh. An tam ve maw. Blanket chi hrang hrang, bed sheet, bed spread, puan lum duh thlan tur kan nei a, a man tlawm atanga a to ber thleng kan nei. Inneihna a man ei tur leh present pe tur tan chuan pan ngei chi kan ni. Manta Bazar, Saron Veng, near Police Run. Choka bungbel chi hrang hrang zawrhna hmun David Agency-ah hian lo leng lut ve ta che. I mamawh ang rawn thlang la, a man tlawm atanga man to ber thleng kan zuar e. David Agency, Lalbuaia Shopping Complex. A nih leh hei rap phei chu thutluang nen hianin a in ang lo ta theihnghilh palh thut te hi a awl ve em? Monitor ina i min lo ham that loh hian kan aw te kan lo hriat loh kan zai kha kan hriat loh a tek kan hriat loh khanin a awl khawp mai mahse a tam lo. A hla thu nangma hla hla phuah ngei ngei hla thu theihnghilh tih ang vel kha chu i nei ngai lo tiraw? Nei tho ve chu sound a that loh te chuan i kan theihnghilh a i yo te kan ti mai emaw chuan tikhan. A thu nawnah leng lengah te kan lut leh tawp mai. I lo yo quit ve thak tawh a ni maw i sawi danah chuan. Tha maw lam vek tur tih ang chi te khan thu kha kan pelh tawh mai a khatah kha chuan bual pho dal ah maw. Mahni phuah ngei pawh theihnghilh thei ve lutuk a ni ta rawh. Ni e. Gospel singer pakhat pawh hianin a hla thu theihnghilh a nih chu. Sawmna kha siam ta tawp mai a ni chu hming chu kan sawi kher lo ang a maw. Khatiang kha thil awm ve thei tak chu a ni. Umm, a nih leh thil pek i dawn tawh a, enge thil danglam i ngaihhlut tho si ang chi te kha a awm ve tawh ka ring a, khang te kha min han hrilh leh la. Sawi tur mai hei tak hi chu ka hriat vak lo chhan chu maw, pangpar lem hi min pe nasa deuh ber, pek nasa ta chuan hetiang leh pawisa Kara pek hi petu tu nge niang aw chawimawi leh tur lawmthu sawi tur tih hriat tawh lo a, 20 zawr deuh hlek te zanga lo awm hi chuan kan khi vur vur a tiin wallet ah kan dah hrang a, tlem a a nawi deuh hlek hi chu kan nupui te emaw kan nute tikhan kan hawn ve mai. Pangpar i dawn tawh kha mi in an lak let sak leh vek che tih kha ka hria, kha kha tak tak a ni em? Tak tak. Aw tak tak tun hnai pawh khan thleng a aw a ka hmu tawh lo ka zawng leh tho ka hmu tawh lo. Chuanin a nih leh i reh dawn emaw kan tih lai takin comeback tha tak mai kha i rawn nei thei a, chu mai bakah chuanin tunlai thalai kan naute zawk te hianin i hla hi an rawn la duh thei zel mai a, tah chuanin i rawn comeback khan heti tak hianin i rawn comeback pui ang tih hi rinna i nei pha em? Ka rei hran lo eh, mahse min sawm a nih chuan i a hma aia tha in beih ka tum tawh ang i chet chhiat leh eng nge tih vel hi ka hlauh zawng a nih vang hian maw tawh a thil kan lo che sual ve tawh a eh zai avanga eh chet sual palh te chu awm lo thei lo mahse mihring hring nunah hrim hrim hian chet sual leh hlau khan theih tawp ka chhuah a kha khan min pui nasa khawp mai. Aw a ni leh Mizo rapper ah hian i dah san ho te ka hre chak. I Vincy-a hi ka dah sanna em em chu a chhuak hmasa tu ten lo nia, a chhuak hmasa ten lo nia, aw ka sawi sual zeuh a, a chhuak hmasa ten lo nia ti hian rap awmzia te min han zirtir em em lo mahse la kan lo hriat ve pha nih chu. Chuan Michael M Sailo hianin thiam takin a lo ti thin bawk a, Mizo hla ngei Parizun kan tih te pawh kha khut lai vai ramah te pawh tlapah te kan zai ve a, tiangah te khan zahpui awm miah lo khanin ih an play ngam ve kha Mizo pa lo nia. Khang ho te tun atang tar lo chho ho lo chhuak ho te pawh hi an tha vel vek a maw? Mahse a nalh chu chu ka ngaihthlak duh zawng a ni a, chu chu a tlemin a pah deuh hlek an tih te chu duh zawng a inang lo alawm. A dik chiah aw. Hla thar neih te i tum hnai em? Enge hmachhawp te i nei em tih te kha min han sawi sak ve leh la. Aw, Pathian zarah hei recording ka zo fel a kar hmasa khan chuan i thla tharah hian i shooting neih ka tum a, chuanin Duati tih kha ka lo tih chhuah ve tawh avang khanin i a second ah pawh hian i Duati lo chu tih angin a chhuak ang. A nih leh Duati tan tho khan em ni i la phuah? Ai ni tawh lo hei chu duat hi tang kha chuan phuah tawh lo. A nih leh maw tunge i zaipui chak ber? Ngawlawkaw zai hau chhum hi i zaipui a chak awm a aw hi hei i engtin nge ka sawi ang a strong i a aw hi bakah a control tiam lutuk bawk a i keima aw ang chiah pawh hianin i ka sakpui theih nuam turin i Enge a hman thiam ka ring a aw hi. Aw ni e, u zai hi chu aw hi special ve lawm te rawh. A nih leh i zaipui chak lo ber. Chak lo ber chu i mi rilru tihna te hlo avangin ti hian ka chhang mai anga Pi Lalsangzuali kha zaipui chak lo. Chuan chu kan kal a inang lo va. Aw a van tha tehlul em. A nih leh i chawhmeh duh zawng. Alu Mai an dal. Dal te hi chu compulsory nia tawh Mizo nge a ni em chu ka hre lo a. Rep atan te hianin Bawrhsai be te hian a pui viau lo che maw? A pui vak lo. Rapper hianin duh viau lo maw? Hel ten kan ei thin vel te ti vel. Over tak. I inthlahrung e nangmah kha. Aw kha vawiin a i rawn mawi em em mai lehnghal a, i kekawr leh kawrah khan i hmel te ka hmuhin ka hria a ni em? Aw hei hming nen hian heti kawp ve maw? Tlau Genius ho hianin. Ramhlun ami te sawnin i min hak tir ve anih hi an fel khawp mai saw. Dangdai khawp mai a nih le i sa duh ber. Bawngsa hi ka duh ber a, mahse tunah hianin than atan hian tha vak lo maw? Chuvang chuanin sa ka ei tam loh phah. Duati chungchang bikah khanin zawh duh che ka nei a, kha tun hma chang tawhin cable TV lamah te tikhan music video te chu an lo nei fo tawh ta, amaherawhchu chu nangmahni hunah chuan YouTube a lo ni tawh ta a ni. Khami-ah khanin Mizo rap music video-ah chuanin million Nei hmasa ber i nih khan ka hria a, ka hre sualin ka ring lo a, tah khanin a ni em tih leh engtik kum nge tih kha min chhansak la. Aw, i hei hi 2014 khan i official music video kha i Mizo siam tawh ah kha chuan i million view hmasa ber chu a ni ve a, mahse kei aia million kan chhut kan chhut khanin i Ka ngaihtuah nih hmasak ber kha khatianga enge ropui ka ti ve a, chuvang chuanin kan chhui deuh a, tu dang kan ngai lo tih RPN a sak kha i official music video ni lovin video pawh la siam miah lo khan million kha chu ni hmasa a nia, mahse music video official ah kha chuan keimah ka nia, chuan video kha KC Zoherlian a shoot a ni bawk a ni. A nih leh maw? Tunge i nupui hming min hrilh thei em? Lalhmingsangi Pachuau. Hmingsangi Pachuau. I eng veng nge? Venglai. Maw? Aizawl Venglai. A nih le, i hmanah khan in inthen reng tawh tiraw? Then reng Eng nge chhan? Mai lo a te chu. Ai, reng lo ve. Awm hi khan reng leh ta te kha zawhna ni miah lo khan zawh. Sual. Zawhna ni miah lo khan a zawh tir leh zawk a nih kha ti khan. Sual te pawh vang. Thu reng hi am reng ni. Nan sual. Mi nupa in inthen tawh tiraw. A nuam ve thei em. Kan nau hi heti hian a thu hi awi emaw ti hian in inthen reng tawh tawh tiraw ti kha question kan pe a zawt hmiah mai. Engah sual tak e aw. FTH hi i lo i thlir ve thin em enge i hmuh dan tih kha kan hre ve chak hrim hrim. Hemi program a nih vang lam ni lovin kan chhungkaw vitamin hi nia i a chhuah dawn te hi chuanin ka pi hi bungtlang ami nia keinina kum upa tawh lampang chu kan tih nui theih loh hi i he channel avang hian kawm te maw a dang hrang daih te pawh kha tunge kha ka sawi mai dawn a biscuit sem tiin ka hre mai a chhang sem. Remthanga. Kami aw an prank Remthanga. vel te ramhuai a lava ka tawngtai mai dawn tih te kha ka pin en a a nui kawr hei a nui nasa lutuk a maw. Chuanin khatiang te kha a tangkai kan tih keini tan chuan Ani miselna awm le lo. Pathian hla lam te hi phuai tum ve em? Ka phua maw i phur ri ta zang tih kha a lyrics ringawt khanin ka siam a youtube ah kha chuan a awm ang. Youtube channel te pawh kha i nei tiraw? Ka nei ve e aw. Ha ka mipui te hianin an lo subscribe theih nan che khan han sawi lang ve reng reng la. Aw Lilzo Hruaite official tih kha a ni mai. A inthlahrung lutuk sa Lilzo va hi maw hei a kut leh amah a taksa pawh hi a che tha ngam lo a keimah pawh hi ka zam vek a ni vawiin chu hei. Aw hei ni e vawiinah Inkawmna hun tha tak min pe thei a, kan lawm a, tichuanin Lady Dinah Sin ten gift an rawn pe che a, hei hi khawngaih takin min lo dawn sak dawn nia aw. Dingin nge thu hian. Tihian thu chung hian ni mai a. Nge lawm awm. Aw tichuanin ka thawmhnaw hak lai hi Lady Dinah Sin tena min sponsor a ni a, anni hi LPS Market second floor ah an awm a, An number kan tarlan ah te pawh hianin in duh duh kha thawmhnaw te kha in lo va zawt lo va zawt hreh lo ula lo ti buai hreh suh u engtik lai pawhin an biak theih reng a nia. Aw lehkha tih zawng kha vawiin atana kan thlir ho theih te chu ni a, a lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia. Bye bye. Mobile phone company brand hrang hrang bakah Realme leh Mi TV company warranty awm ngei RC Mobiworld chuan an rawn chhawp chhuak e. Bajaj Finance kaltlangin pung awm lovin phone leh TV an pe thei. RC Mobiworld, Dawrpui, Chanmari leh Bethlehem Vengthlang. Bethel Electronics ah hian home appliance chi hrang hrang i budget mil rawn thlang ve rawh le. After sale service hi an ngaih pawimawh ber a ni a, EMI installment pung awm lova pekna hmun a ni. Bethel Electronics Multi Brand Showroom.